Awle tun tum Belar te news a kan tihchhuah tur chu thulawmawm loh lampang te pawh a ni awm e. Mahni lawkah zaithiam rapper Benjamin kan chan a, a nupuiin a tuar viau ang tih kan ring ang a, a video te pawh kan en duh viauin ka hria a. Engpawh nise IG lama story lo en ta ila a lei nat awm khawp mai a, amaherawhchu Music thenkhat a hman te erawh hi chu copyright tlem awm avangin kan tarlang vek thei lo a, chu chu kan lo hrethiam dawn nia. Awle hei hi sei tur a tam a, sei tur ber pawh ka hre leh chuang bawk si lo va, hetiang hi lo ni maw thihna awmzia chu a rawn ti ni. Movie ah te chuanin kan lo hmu tawh mai thei a, drama te pawh an chawng thin a, mahse a tak hi chu a danglam a ni. Chu chu a hriat theih awm e. I va han hmel tha vuk vuk ve aw a rawn ti bawk a. Tin helai hian sawi vak tur pawh ka hre lo ka ngai em che a ni. I awm ve lohna in hi a ruak lutuk ka awm thiam thei rih thlawt lo a ni e. Kan nupa kan han bengchhen theih nen min chhaih laih loh leh min ti thinrim a. Min thlem lungawi leh nghal mai a, a ni lo leh min lam pui a, a ni lo leh a ti tau a, a rawn ti a. Khang vel kha a ni a, tin heng te pawh hi kan han chhiar leng a. A kawr thar nei a happy lutuk a, Wednesday zan emaw tih kha Tuesday zan a lo ni a, Kohhran hmeichhe inkhawm zanah a inkhawm phah ta a, a lut tawh lak loh sia, a thu hma ang reng bawk si, haw leh rem tawh bawk si lo. Chetchhiatna te ngaihawmah tunah chuan boruak ngaihawm takah a chang zo ta a ni. By the moon and the stars in the sky. Tin heng te pawh hi fate nena an han inpawt lai vel inkhawm bawr vel ni tur a ngai ta ila lunglen thlak viau dawn a ni. I bengchheng kal teh ninawm van hneawm tak hmel han ti buai lo teh tih tur te hi i awm tawh lo va, ka awm thiam lo tia a lan dan chuan an pa hian a chheih buai. Peih viau leh tur a ni maw? Mahse lunglen thlak dawn lutuk a ni tunah chuan tawina engkim mai kha lunglen thlak ah a lo chang tawh a. A fapa awm dan te hi a bawn thei nia a duh duh hian a awm tir duh duh hian awm tir rih teh a ti tawp zel a kan inhauh phah zauh zauh a fapa a chilh lutuk hi a rawn ti mipa hi chuanin fate kan enkawl dan hi a pa deuh thin a hmeichhe tan chuanin. Han pal mai kha har ve deuh thin a nia, kan chhungkua hi a tel lo chuanin a reh ruih mai a rawn ti a ni. Chhungkaw tan pawh hei thenkhat chu chhungkua lang tam lo deuh te hian a awm ve a, mahse ni hi chu chhungkaw tan pawh thawm a nei reng viau a ni. Helai hianin. Pa berin baby formula ei ru lai kan va hmu a. Mai deuh khawvel chuan kan hma ni te kha chuan e la tui ang reng a, in hrethiam lo in hrethiam ve lovang a lo ti a. Peka pawh ti hian a lo pe bawk a, tuilum put pep in in leh se dik a ni mai a lo ti hmak zui tih vel te a ni a, an sum hnu kha ti hian a rawn tarlang a ni. Heng te pawh hi kan inneih hma December 2022 thla hemi ni te hi van ngaihawm ve aw min hmangaih dan te hi thiam ania a rawn ti a. Kan in date ve hmasak berah te lah khan kan chhang chhe bawk sia a tih vel te a ni. Mihring hi dam a hlut zia ti khan kan hrethiam awm e, kan dam lai hi chuanin thil engkim hi tur emaw kan ngai a, kan nunna han tawp a kan thih chiah hian thil engkim hi lo hlu vek a ni. Chu chu lantirin ka hria chuvang chuanin a la dam a te hi kan inngaihhlut thiam a ngai. He video kan en hian tute emaw tawkna kan pho chhuak hrim hrim ka ni lova, hemi atang hianin kan thil neih mek hlutna hi kan hriatthiam theih nan ka rawn tarlang mai chu a ni. Kan ngaihhlut liam loh hi kan nei tawh loh hnu chuan engkim hi lo hlu vek. Video ho te pawh a hlu em em vek tawh thin a ni tih kha a lantir nia ka hriat avangin he thil hi ka rawn tarlang lo thei lo ni e. A liam hu ring pawi he Mahse mun hnem zelin I zunna kau i ta si I laka hian pawi he Ka thinlung hun a tlem. Ramhnuaiah hian hmeichhe naupang te hi lo kal a, kawng a bo ni ngeiin a lang a. In awm em tiin a han au vel a, a piah deuhah chuan kal pheiin chutah chuan dragon lianpui mai hi lo awm a. A hlau khawp mai, mahse Dragon chu han en chiang a, hliam a tuar a ni tih an hriat chuan he naupang te hian Dragon hnenah chuan hlau lo turin a ti ta zawk a, Ka lo tanpui ang che a ti. Tichuan a lu a thal an kah luhna chu a han phawi sak ta a. Tichuan he naupang te hian a lu hliam enkawl damna tur a hriat thu a sawi a, helai hian min lo nghak la ka va la anga kan hnuai anga tichuan a dam leh vat mai ang tiin. Tichuan chu a lu a hliam damna tur damdawi chu a va la a, he dragon ah hian a han hnawih ta a. Dragon pawh chu a hliam chu lo dam a, tichuan a lo tha chhunzawm ve ta a ni. Heti lai hian a nu leh pa te chuan an lo zawng nasa khawp mai. Ella, Ella khawiah nge a awm tiin an lo au a. Chutianga a nu leh pa te an lo kal takah chuan Ella chuan Dragon tan a him lo ni tih hruaiin Dragon chu biru turin a ti ta a. Dragon pawh chu thuai tak chuan a biru ve ta mai a. Tichuan le, Lalpa chu Lal Alaric an tih chu rawn kal ta. A fanu chu rawn zawng a, a rawn hmuh chu a lawm ta hle mai. I lo him chu ka van lawm tak em a ti a. He naupang te Ella pawh hian a pa hnenah chuan ngaihdam a dil a. Nangmah tih mang an che hi ka tum a ni lova, pawi ka til tuk ka pa a ti ve bawk. Mahse a pa chuan a ngaidam. Engmah chu tianga thinramna tur awm hleinem, i him tawh alawm. Ramhnuaiah hian mahni chaw kal tur a ni lova, lo kawngah in lamah haw ang tiin in lamah chuan an haw ta a. Chutia an haw dawn chuan ralkhat atang chuan Dragon khan uluk deuhin a lo thlir reng mai a ni. Awle, kum sawm a lo liam ve leh ta. Kum sawm hnuah chuan Ella pawh chu a lo nula ve ta uaih mai a. A mutna atang chuan a rawn tho va, a chhiahhlawh nu chuan chibai a lo buk a. Vawiinah hian Lal inah inhmuhkhawmna ropui tak mai a awm dawn a, chumi tan chuan inbuatsaih ngai nia tiin a lo hrilh a. A pa chuan chu inhmuhkhawmnaah chuan thu pawimawh tak mai a puang dawn niin a sawi bawk a ni. Chuvang chuan an hmalam hun atana thu pawimawh em em mai. A lal lukhum rochun chu tur te pawh a puang dawn niin an sawi a ni. Tichuan Ela pawh chu inbuatsaih turin a rawn tho chhuak ve ta a ni. Awle, lal in a lo lang a, lal inah chuan Lalpa hnenah chuan helaia a nupui fa bik te chuan intur te an lo pe a. Helaia tlangval te ho hi lal chhungkua te vek an ni a, mahse a nupui fa bik te zinga pakhat chuan Lalpa hian Ela hi a lal lukhum ro chuntu tur atan ti ta sen ti nge niang aw tiin an lo buai ve khawp mai. Lalna leh thuneihna chu an lo it ve em avangin Anmahni chuan an chang lovang tih an lo hlau khawp mai a. Mahse, a rukin an lo titi sir sir mai a, Lungngai mah ta che, ka nu hian engkim ruahmanna a nei lawm. Ka nu leh Hector-a hi an tang rual ang a, Lal lukhum rochuntu tur chu Eli a ni hauh lovang tiin an lo sawi ve a ni. Chutia an sawi sir sir lai chuan Eli pawh chu rawn thleng ve ta. Eli rawn thleng ta e, kan zavaiin i lo kun ang u le, an ti a. Helai rawn thlen takah chuan Lalpa Elorik pawh chuan, Bawihte lo ka rawh le, ka bulah hian lo thu rawh tiin Lalpa hian a fanu hi a duat bik hle a ni tih a lan dan atang pawh hian a hriat thei a ni. Chutah a nuhrawn pawh chuan, E, Bawihte i lo thleng thei ta maw tiin a lo fak ve luam a, a lo kal hun tur chu an nghahhlelh thu te an han sawi a, tin a unau dangte ho pawh chuan chutiang chuan an lo sawi a, a unaunu pawh hian Vawiin chu hun hlimawm takin i hmang dawn nia tiin duhsakna te a lo hlan ve a ni. Chutianga an han thut fel tak hnu chuan an lalpa chuan, Vawiinah hian thupuan tur pawimawh tak mai ka nei a, kan lalram hmalam hmun zel tur vawiinah hian ka puang dawn a ni tiin a sawi ta a ni. Tichuan chutia a sawi tur chu Helai lalnu leh a fa bik ho te chuan hlauthawng tak mai chuan Lalpa chu an lo en a, Lalpa lah chuan zawi muang chuan, Awle vawiinah hian ka thupuan duh chu hei hi ni, ka kum te lo upa chho ve ta a, ka thih hunah chuan ka lal lukhum rawn ro chun tu tur chu tia a sawi lai tak chuan a ngawi ta chat mai a, a taksa chu rawn dik lo va.